Leh Pathian hruaina awmpuina duam tak avangin December ni 19 Pathian ni kan lo thleng leh ta a. Vawiina kan zir hi kumin chhunga kan zir lai hnuhnung ber zirlai 47na a ni a. Kohhran leh a rawngbâwl hna humhalh tih zirlaibu chu kan lo zir zo dâwn ta a ni. Vawiin zirlai 47naah hian Kohhran leh a rawngbâwlna hmathlir kan zir dâwn a ni. Hmasain Pathian Thuthianghlim tarlan, chhiar tura tarlan lo ngaithla hmasa ila, thufingte bung 60, chang khat atanga chang thum lo ngaithla ang u. Rilru lo ruahman lawkna chu mihring chan a ni a, lei chhanna erawh chu Lalpa atangin a ni. Mi a ma ngaiin a kawng zawng zawng a thianghlim a, nimahsela Lalpan rilru te a buk thin. I hna te chu Lalpa kawltir rawh, tichuan i thil ruahman te chu tih ngeihin a awm ang. Thuthlung thar lama mi Philippi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung thum chang 12 atanga chang 16 lo ngaithla ang u. Mu tawh reng inti ka ni lova, famkim tawh reng inti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw? tiin a umin ka um zawk a ni. Unaute um manah ka inngai lo, amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awm te chu theihnghilh a, hma lama thil awm te chu banin, Krista Isua Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. Chutichuan puitling apiang chutiang rilru puin i awm ang u. Tin, eng kawngah pawh rilru danglam pu in lo nih chuan chu pawh chu Pathianin a la hriat tir ang che u. Eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. Thuvawn, Thufing bung 60 chang khat. Rilru lo ruahman lawkna chu mihring chan a ni a, lei chhanna erawh chu Lalpa atangin a ni. Kohhran leh a rawngbawlna hmathlir tih a ni a, kan zir tur a kha. Khawvel nun inlum let chak takah hian Kohhran kal zel atana atan leh rawngbâwl hna kan thawh zelna atan hian a tla chawp a, kal thatna chin awm bawk mah se hmathlir nei a, chumi atana kan inbuatsaih chu Kohhran tan hian a pawimawh tak meuh a ni. Hmathlir kan neih that loh chuan Kohhran leh a rawngbâwl hna hian mipui mamawh a phuhruk loh hun a thleng thei a. Chuvangin tun tumah hian Kohhran leh a rawngbâwlna hmathlir tih hi kan zir dawn a ni. Pakhatnaah chuan hmathlir neih nei Kohhran kan ni. Hei kan Kohhran hi kan hria a, inkhawmpui a inkaihruai Kohhran kan ni a, inkhawmpui chuan hmalam huna kan rawngbawlna tur, hmathar lakna tur a ni emaw, rawngbawlna huang zauh tur a ni emaw, a ni loh pawn rawngbawlna chawlhsan rih tur a ni emaw, khatiang khan hmalam hun atan inkhawmpui hian ruahmanna te neiin hmathlir a nei thin a ni. Chungte chu Kohhran mal hmalakna tur emaw, bial emaw, rampum huap anga hmalakna tur te a ni thin. Amaherawh chu Kohhran mal a ni emaw, bial leh rampum huap a ni emaw, kan Kohhran kalphung leh invawn dan zul zuiah heng hmathlir emaw, a ruahmanna emaw neih thin an ni. Chuvangin hmathlir kan han tih hian thil Kohhran kalphung pel emaw, Kohhran nihphung piah lam thil a ni emaw, kan thurin leh kan zirtirna piah lam thil hmathlir a kha chu kan kal dan tur emaw, kan hmathlir dan tur pawh niin a lang lo. Chutianga hmathlir neia Kal kan nih avang chuan Kohhran hian nasa takin hma pawh a sawn zel a. Ram pawh a zavin hmalakna pawh a zau tawh hle a ni. Chutih laiin hmathlir zingah tihhlawhtlin loh te pawh a awm awm chang a awm leh thin. Hei Kohhran hmathlir Kan ruahmanna ber chu kan sawi tak ang khan Kohhran inkhawmpui emaw, a Kohhran Committee a ni emaw, a khang ang kha kan inruahmanna thin hmathlir kan siamna hmun a ni ber a. Chutiang hunah chuan fimkhur tak leh ngun taka ngaihtuahin heng hmathlir te ruahmanna te neih thin an ni a. A tul a nih chuan zirchiangtute inruatin a kum kum khat han zir te pawh a awm a, chutiang chuan uluk takin heng hmathlir te leh ruahmanna te hi kan nei nei thin a ni. Nia, thufing chuan inhruaina fing a awm lohnaah chuan mite an tlu thin a, remruat thiam tamnaah himna a awm a lo ti a. Kohhran chuan a hun tawng mek atanga hmalam thlir chungin a phak tawk leh tlin tawk tur ang zelin hmathlir a siam thin a ni. Chung hmathlir kan neih te chu hun lo kal zel tura Kohhran tana tha tur leh rawngbawlna hlawhtling kan neih zel theihna tur a ni thin a ni. Leh a then hnihnaah chuan khawvel hmasawnna thlir chunga kal thiam a pawimawh. Kan Kohhran hi a dintir atangin Pathian hruaina avangin hma a la sawn zel a, member pawh tunah chuan nuai ruk chuang zet kan lo ni ta a, rawngbawlna pawh India ram pawn thlengin kan thawk mek a, ram chhungah pawh kan phak tawkah kan thawk nasa tawh hle ni pawhin a hriat a ni. Hei college ngawt pawh hi tunah hian pali, college pali kan lo nei ta a, Nurse zirna college, Nursing College te, tin Missionary zirna college te, Pathian thu zirna college te leh college pangngai Mizoram Christian College te kan lo nei ta. Tin chu pah bakah pawh chuan damdawi in khum 300 zet awmna te kan han nei bawk a, tin hei khawl chhutna te, book room, press com kan tih te, tin zirna lamah pawh hian hma pawh kan la nasa em em a nia, sikul kan han tih maiah hian. Hei Presbyterian English School te phei hi chu za chuang zet mai kan nei tawh a ni a. Chutiang ang chuan Pathian hruaina leh awmpuina in kan phak tawkin hmalam thlirna nei chungin heng zirna a in te hi kan han ruahman a ni. Chutiang ang chuan vawiinah hian kan Kohhran chuan hma a la mek a ni a. Tin, heng bakah pawh hian a peng hrang hrangah hmalakna kan ngah tawh hle a ni. Chung hmalakna chi hrang hrang atana sum leh pai kan han ruahman pawh hi a lian tawh hle a, tluk leh dingawn thum leh vaibel chhe tak ngai maw zet A mi sawi danin han sawi la vaibel chhe 350 zet tunah hian kum kal mekah khan kan an bat zet a, hei kum tharah phei chuan vaibel chhe 400 vel te bat zet kan an nei chho ta a ni a. Heng te ropui hle mai Pathianin min hruai a, tin zau zawk leh nasa zawka rawngbâwl turin min duh a ni tih pawh heng kan hmasawnna te hian a ti lang. A ngaia thu renga a kan tih ngai ti reng turin Pathian hian Kohhran hi min ti lo. Hmasawna thang lian zel turin, zau zawka rawngbâwl zel turin min ti a ni tih pawh a ti lang chiang a. Chuvangin heng hmathlir kan han tih hmalam hun atana Pathian ram tana hlawk zawka kan thawh theihna tur chung ang ruahman chu a pawimawh a, chu chu khawvel hmasawnna thlir chung zela kal thiam hi a pawimawh em em a ni. Chutiang ang chu kan lo hmalak tawh dan te leh kan dinhmun leh member te kan budget a ni chungin khawvel hmasawnna leh changkan zelna avang hian hmathlir mumal tak kan neih zel hi a pawimawh a ni. Hei mi kan hria mihring nunphung leh khawsak dan te, ei bar zawnna kawng te a danglam zel a. Kan tih thin tangkai tawh lo a awm thei a, mi in an ei tawh lem lo emaw, mi hnena Pathian ram thu kan thlen na hmanrua a tangkai lutuk lo te pawh a awm thei. Tin kan tih ngai loh tih thar ngai te pawh awm thei bawk. Hei entir nan tunlai hian kan thalai tam tak te hi chu company ah te an thawk a, mimal farm private farm ah te an thawk a, a tlai tak tak ah te an bang a, zan thleng thleng ten an thawk a, chuvangin zan lam inkhawm hman mang tawh lo te. Tin, Kohhran programme ah pawh tel hman tawh mang lo te thalai hi kan nei nual ta ni te pawhin a lang a. Tin, ram pawn lamah te pawh hei Kohhran te kan han din a, kan han um zui chung pawhin tunah hian kan lo um zui hneh lo hle a. A company khawi khawi emaw awmin Kohhran pawh awm lo, kaihruaitu pastor emaw rawngbawltu dang pawh awm chuang lovah te kan thalai eng emaw zat te an han awm bawk a ni. Heng te pawh hi kan thlir reng an pawimawhna kinah chung mite chu a kan ram hruaitu tur te, kan Kohhran hruaitu tur te an la ni thei. Chuvangin khang te pawh kha kan thlir te hi a ngai a. Tin, Heng zan lam hun kan han hman thin dan te pawh hi a inthlak tan mek em ni chu aw tih tur te pawh a ni a, zan lam kan han hman dan te, chawlhkar ni tawp weekend kan tih kan han hman duh dan te, tin sawrkhar lamin a exam hun an han ruahman dan Pathian ni tih emaw kan ni serh te a heng chi hrang hrang te pawh hi kan thlir a ngai fo hmel a ni. Tin chu mai bakah chuan ram chhung leh ram pawna kohhran leh pawl te nena thawh ho thuah te pawh hian heng khawvel ram zau zawka kohhran te nena thawh hona te, India ram chhunga kohhran leh kan ram chhunga chawlhni hmasa kan an zir ang khan heng te nena thawh ho thuah te pawh hian enge hmathlir kan neih te pawimawh hle em tih te, tin tun hma kan la hriat ngai mang loh min chimtu Heng mahni man an mahni an pui kawp, same sex an han tih, mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhe inkawp boruak sawi tur te a lo a lian chho ve zel a. Tin, kan ramah mai ni lo khawvel ram dangah te phei chuan heng ang te dan ina dan phalna hnuaiah te an han awm chho a. Kan India ngei pawh kan judge pakhat mahnia a nge ni Central India Delhi an lak luh tak te kha a mipat pui nupui a nei nge ni amah kha a transgender an tih hmeichhia insiam zawk nge ni nia khang te kha an ni ta a. Chuvangin kan khawvel inlum leh dan thlir chung hian kan rawngbawlna hi kan rawngbawlna hmathlir hi kan neih a hun ta hle ni te pawhin a lang. Tin hei HIV AIDS kan han tih te pawh hi kan hria a, tunah chuan kan ramah buaipui tham te pawh a lo ni chho ta a, heng zinga kan rawngbâwl dan tur te leh heng mite kohhran te nena kan in eng nge ni rawngbâwlna kawng thleng pawha kan in kan pawm tawn dan tur kan in pawm kan pawm dan tur nge ni kan ti dawn nge ni khatiang thleng kha a thil thlir tur hi tam tak a awm a ni. Tin chumi piah lamah hei media kan uar ta hle a, heng media ah te pawh hian kan hria a, eng nge cyber crime an tih ang chi heng media hmanga thil dik lo vawrh darh leh thil dik lo tih emaw inbumna leh khang ang thil a inchho duahna leh thil tha lo te thil thleng thei tam tak a lo awm bawk. I chuvangin heng khawvel changkan zelna leh hmasawn nena min rawn chim karah hian Kohhran hoten fim taka hmalam thlira hmathlir mumal tak te kan neih a, heng thil min chimtute kan lo hmachhawn dan tur te pawh kan lo inruahman lawk te hi a ngai ta hle ni te pawhin a awm a ni. Tin chhung bakah pawh chuan heng zirtirna chi hrang hrang lo chhuak zel eng eng emaw a insawi thaihna thil emaw a zawl eng emaw thil khang ang han sawi te. Tin Kohhran chhungkuah pawh kan hria thawktu kan pung tial tial a. Heng ang te pawh khi Kohhran chu khawi atanga chhiah emaw a sum awma kal a ni lova, kum tina thar a lo lut a kal a nih avang hian Heng thawktu kan in enkawl dan tur rawngbawltu mi rawih rawngbawltu kan enkawl dan turah te pawh hian a hmalam thui tak thlir chunga khawvel inlum let thlir chunga a nge ni in enkawl dan kan a ruahman that zel te pawh i ngai thei. Tin, heng ram leh in te pawh kohhranin a ngah a, khawvel boruak danglamah hian heng ang thilah te pawh hian engtin nge kan kalpui zel ang? Tin, sum leh pai enkawl te pawh a lo lian chho zel a, heng chi hrang hrangah te pawh hian khawvel hmasawn zelah hian hmalam thlirna mumal tak tuna kan han sawi piah lamah tam tak a awm thei. Chuvangin heng min rawn chim thei leh min la rawn chim tur te, min chim chim mek tu te hre hre reng chunga fing tak leh fimkhur taka hmalam thlirna, hmalam atana inbuatsaihna hi Kohhran hian kan neih a hun ta hle a ni te pawhin a lang. Chuvangin khawvel hmasawn zelah hian Kohhran hote hian thiam tak leh fing taka Pathian ram hi a lo zava a lo ngheh a, a lo ropui zel theihna tur atana hmathlir neia ruahmanna mumal tak neia kan kal thiam a pawimawh zel dawn a ni. Heng atan hian Kohhranin mithiam tak tak te kan nei a, rawngbawltu pawimawh tak tak te kan nei a ni. Chung ang te thiamna leh finna te chhawr tangkaiin hmathar lakna tur emaw, sumhlawn lian a senna tur chi a ni emaw, thawktu lak leh enkawl dan thua te leh khawvel hmasawnna leh changkanna hmasawn zel thei tura lo inbuatsaih lawkna hmathlir mumal tak neia a chutianga kan kal theihna turin heng Kohhran hova mithiam a Pathian hrihmi tak tak te, fing tak tak te, heng ang te chhawr tangkai a chutianga hmathlir mumal tak kan neih te pawh a ngai zel dawn a ni. Tin, a pathumnaah chuan Kohhran inpumkhatna vawng nung chunga hmalam pan a pawimawh. Heng te thupui then hi a pawimawh hle mai. Hei Kohhran hmathlir tha tak tak pawh nei mah ila, Kohhrana inlungrualna leh thawhhona tha awm si loh chuan kan hmathlir chuan awmzia nei thei dawn chuang lo a ni. Chuvangin inpumkhatna leh inlaichinna tha kan siam a pawimawh a, chumi nei chunga hmalam pan hi a pawimawh. Chutianga inpumkhatna leh inlaichinna tha thawhhona tha awm zel theih nan chuan Hma kan lak pawh hi a tul a, chutiang anga kan neih chuan kan hmathlir te kan hlen chhuak zel thei ang a, tuna kan Kohhranin inpumkhat leh inlungrual taka hma kan lak mekna pawh hi a lawmawm hle laiin khawvel zau zawka Kohhran te nen inlungrual takin han thawk ho theih phei la chuan kan rawngbawlna hian nasa leh zualin hma sawn ngei ang. Kohhran inpumkhatna leh inlungrualna. Kan sawi hian Kohhran dangte nena inpumkhatna mai ni lovin, Kohhran dangte nena inpumkhatna chauh ni lovin, kan Kohhran chhungkaw inlungrualna leh inpumkhatna hi kan vawn nun reng a pawimawh tak zet a ni. Vawiin thlenga kan rawngbawlna in hma la sawn zelna chhan chu Pathian ṭih a Kohhran inkhawmpui thute zah a kan awih avangin inlungrual leh inpumkhat takin kan la thawk ho zel a, chumi in avang chuan kan Kohhran hian hma a la sawn zel a ni. Ni a kan sawi tak ang khan mihring nun leh khawsak hona boruak lo danglam zelah hian Kohhran thu leh hla kan zah thiamna te, inkhawmpui thu kan ngaih pawimawhna te pawh a tla hniam ve zel ni te pawhin a hriat a. Kohhran leh bial te pawhin mahni Kohhran leh bial hmasawnna tur te ngaihthah si lovin Synod thu leh hla kan pawisak thar leh zual hi a pawimawh zel dawn a ni. Inpumkhatna tha tak nena Kohhran pum huap rawngbawlna hmathlir hi kan dah pawimawh thiam chuan kan Kohhran mai pawh hian tun aia nasa zawk hian rawngbawlna hi hma a sawnin a zavanga Pathian ram a zau zel dawn a ni. Chuti a nih lova, nia Kohhran mal ten keimahni duh dan emaw, bialin keimahni a hlawkna tur emaw, keimahni bial tana tha tur emaw chutianga ngaihtuah a. He a pum huapa kan thawh hona lam zawk kan hlamchhiah hi chuan kan rawngbawlna hi a tla fual tial tial ang. Synod pum huap anga kan rawngbawlna hi a tla fual tial tial ang. Tuna thawktu Sangli dawn lai Synod hnuaia kan awm mek te hi thingtlang kil tin leh hmun tin atanga kan thawh hona boruak avanga thawh hona boruak tha tak kan nei avanga hetianga hma la a hmasawn zela thawk ho mup mup rawngbâwl mup mup thei hi kan ni chauh a ni. Chuvangin Kohhran mal emaw bial a ni emaw hian mahni a kan mamawh leh tul te a ngaihthah si lovin he thawhhona hmathlir atana Synod inkhawmpuina hmathlir atana a ruahmanah te lungrual taka kan thawhho zel chuan ni e hma kan sawn zel dawn a ni. Awle hei kumin atana kan Sunday School zirlai Kohhran leh rawngbâwl hna chu kan lo zir zo dawn ta a. Khawvel Kohhranin hma sawn chhoh dan leh harsatna tam tak a paltlang dan te kan zir tawh a. Pathian hruaina leh venhimna avanga khawvela nasa taka Kohhranin hma sawn dan te leh vawiin thlenga Mizoram Presbyterian Kohhran te ngei pawh Nawktu chi hrang hrang kara a tih ang nge ni, beitu chi hrang hrang kara min hruai dan te leh hmalam thlira hmalam thlirna mumal tak nei chunga kan kal dan te kan lo zir zo ta a. Khang kan zir tak Kohhran leh rawngbâwl hna kan han zir tak aṭang khan nia kan ram chhungah pawh khawvelah pawh Kohhran hlutna leh a pawimawhna te, Pathianin a hruaina leh a chenchilhna te, tin Mizorama Kohhran lo ding ṭantir aṭanga vawiin a lo thlen chhoh dan te khang kan han zir lai zawng zawng aṭang khan Thil lang fiah tak a chu Pathianin Kohhran hi hmasang ata vawiin thleng hian a awmpui a, a kaihruai a. Chumi atanga peng chhuak ang chi reng reng chu vawiin thlenga hriat tur hi an tlem hle tawh a ni tih kha kha kan hmu chiang. Hei kan zirlai bu hian a huap a zau hle a, Thuthlung hluia Kohhran kan hmuh dan atanga vawiin atanga Kohhran kal zelna tur hmathlir kha kan han zir ta a ni. Chuvan heng kan zir huap chhung a tlangpui chauh a ni chung hian heng atang hian kan ngaihtuahna leh kan rilru Kohhran lamah pe thar ila a thain ka hria a, zirtu zawng zawng te Pathianin he zirlai bu hmang hian malsawmin awmpuiin kaihruai cheu sela ka duh hle a ni. Pathianin kan han zir tak zawng zawng te kha a Kohhran ho te tan, zirtu leh chhiartu zawng zawng te tan malsawm rawh se. Amen. Chuan vawiina kan zirlaiah hian sawiho tur pahnih tarlan a awm a. Chung tarlan te chu pakhatna chu kan rawngbawlna ah hian hmathlir neih tul bik riauna awmin kan hria em? China khan an sawi chi hrang hrang, heng sualna in min chim, hei drugs te pawh a lo hluar a, zu a leh sa vanga tunah hian home ah pawh kan thalai rual sang tel an awm a ni a. Nia, Mizoram Aizawl khawpui hi a khawvel khawpuiah chuan rescue home kan han tih ruihhlo ngaite chhan chhuahna home tamna ber khawpui a ni hial in a rinawm a. Tin, chutah chuan kan thalai nula tlangval pa a pavalai rual englai pawhin an awm a, home hi a khat tut reng a ni mai a. Heng ang min chhimtu atang te pawh hian nge ni Kohhran hian hmathlir mumal tak neih zel te hi a tha em? Tih kha ni. Nia eng te hi nge hmathar hmathlir a neih tur neih tul bik riau na? Nia kan hriat te kha sawi ho ta ila. Tin a pahnihna chuan kumin kan zir tawh atang khan kan hmasawnna tur kan zir chhuah te an sawi ho a tha khawp mai khang kha sawi ho ni se tih a ni. Awle khati zawng kha kumin chhunga a vawiina kan han zir lai leh kumin chhung kan zir lai khaikhawmna tawite te chu. an ni e. Le vawiin kan hun hnuhnung berah hian Kohhran hote lo thlirtu zawng zawng te Krismas hlim tak leh hlawk taka damtlang taka hmang turin duhsakna ka hlan cheu Krismas chibai ka buk cheu a. Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina a thlamuang taka zalen taka hmang turin Ka duhsak cheu, ka tawngtai sak cheu a ni. Tin, kum thar pawh chhungkua a Kohhran hova damtlang taka, hlim taka chuangkai vek turin Pathian khawngaihna, malsawmna leh kaihhruaina venhimna duhawm tak chu inchungah lo awm vek sela, kum thar duhawm tak chibai ka buh nghal bawk cheu a ni. Ka lawm e.